Awle kan la naupang zual deuh lai hianin sikul ah hian hna kan thawk thin a, hna thawk tur khan kan class a kan tam ang reng a, pawl te te ang khan min then a hrang a ni. Chutah chuanin kan thian han tih la kan thian pawn lo kan inkawm ngai chiah lo a, kan thiante thian ve leh chhawng a ni ang chu. Khami kha koh dan an nei a chu chu Zoya tih hian an ko thin a ni. Fiamthu a ni ta, Zoya Zoya tih hian an ko a, a nui ve mai mai zel a mah pawh kha. Tichuanin tum khat khatia kan tih ho kan tih ho takah khanin koh kha ngai ve tlat mai a ni. A hming tak tak pawh ka lo hre chiang lem lo a, tah chuan thiante ho pawn Zoya tiin an ko a, a nui mai mai a tiin Zoya tiin ka ko ka ko ve ang ngawt a ni a, hei va fiam pawh ni chuang lovin a hming koh dan mai ka thiam loh avang khanin Zoa Zoya tih hian ka ko a, tah chuanin ei chu ei ve mai a mah chuan hmelah khan a lawm vak lo a ni tih hi ka va hmu thei a ni. A thin kha rim deuh a, ka ngaih ka rilruah chuanin a thiante ho nen pawh a inko a inko a, ih a haw lem lo a ti mai ang. Amah chu keimah kan koh ve khan a duh chiah lo tih kha hmelah khan ka hmu thei a ni. Chutiang chu thil awm ve thei deuh mai a ni a, hei office pakhatah pawh an ti a, hei pawh thil thleng tak tak a ni a, ih hna office ah khanin hnathawk thar an nei a ni. Tah chuanin an hnathawk thar pa kha fiamthu duh deuh mai a ni ve a, fiamthu duh lutuk mai kha a ni ve a ni. Tah chuanin a va thawh hlim khan in a thawhpui khan e kan pu pawh fiamthu duh alawm kan infiam bawk bawk alawm a khan lo ti a, chuti chu tia ah an pu nen pawh khan inhre sa pawh khan la ni lem lo va, hnathawh a khatiang a rawn kal lai an kal khanin a pu rawn kal a kha a rawn bak a khaih thut mai a ni an pu a kha maw. Tah chuanin an pu khan mak kha ti khawp mai a, an en a nangmah hi mi thawk thak tur nangmah hi thawk thak hei mite aw te inbia an pu kha chuan e pangai chiah lo deuh ni maw hei chu a ti a ni. Chutah chuanin kha bak a khaih tu ve thung kha chuanin kan pu chu fiamthu duh an ti an tia ka rin aiin fiamthu duh vak lo kha a hmel lan danah khan lungawi lo deuh hlek a ni a kha a a ti ve thung bawk a ni. Chu thil kha a kal dik lo ve a nih chu. Hei Mapuia kan hre vek a, Mapuia kan ti mai zel a H Rotuanga FTH channel neitupa hi. Hei hianin an kawmna ah khanin in lo hmu ve em maw ka hre lo a, stage ah te in fiam in fiam a, taka fiam in fiam i dawl lo em mai tih tawngkam te pawh kha awm ve thin a ni tih. Amah sawi dan kha chuan ni e, fiam kan dawl lo te pawh a ni ang, amah kha chu fiam dawl lo chu ni lang chuanin tun thleng hian fiamthu hi kan la thawh dawn em ni te pawh a ti ve kha, tawngkam awmze nei deuh deuhin a rawn chhak chhuak a, a dik khawp mai a, hemi infiam chungchangah hianin inchina infiam dan pahnih thil thleng tak tak ka rawn sawi kha keimah tawn leh mi sawi ka hriat a kha. Kan infiam hianin a hmun leh a hun hi a pawimawh rual rual hianin chu aia pawimawh zawk a keiin ka keina ka hriat te chu tunge ka va fiam tih hi pawimawhin ka hria a fiamtu kha chu keimah lo ni ta ila tunge ka va fiam tih kha pawimawh rengin ka hria hei hi hemi hmai chhanah te hi chuanin tun hnu khaw tun hnu hi chuanin kan in nge niang kan in inzirtirna te tam tawh ta a bik takin comedian search rawn chhuah atang te pawh hianin hemi inzirtirna hi an pe nasa em em mai a. Hei hianin Mizoram mipuite hi a thlak danglam a tih loh theih loh a ni mi infiam chungchang ah hi chuan chuvang chuan hmai chhanah hi chuan kan infiam bawng bawng leh hmelhriat lem loh va infiam bawng bawng hi kan ching lutuk tawh lo niin a hriat a nawlpui a ngaihtuah chuan khawi lai hmun pahnih khat ah emaw chuan rawn ching awm mah se hetah hian a bik takin nih mipui hemi hmai chhanah hi chuan kan inti lutuk lovin ka hria a tawina khan a chin ami ang deuh khan ih a hun leh hmun kha chu thu kan lo ni ta se a infiam te pahnih kha pawimawh ta a ni keipawhin a kan. Thianpa pakhat Zoya ka tih ve ringawt kha nga ti nge thiante an ti a huat si lo va, keina ka ti a huat deuh riau na chhan kan tih chuanin ka thiante nen kha chuan an inlei chinna tha an lo inkawm tha tawh a, an lo infiam an lo infiam tawh a, keina ka va tih ve ringawt khan keimah nen khan inlei chinna tha tak kan nei pawh a ni lem lo va, keina ka va tih ve ringawt khan tawngkam ngai reng kha a ngeiawm thei a ni. Chuvang chuan tu nen nge tu nge ka va fiam enge kan inlei chinna tih kha pawimawh em em in ka hria. Chu chu sawi tuang khan hmai chhanah hi chuan kan ti lutuk tawh lem lo a, amaherawhchu chu social media ah hianin ih inzir hi la ngai nasa khawp in ka hria. Hei social media ah phei chuanin tawngkam a ni tawh lo va, hmel pawh lang tawh lo va, comment a ni mai a tin kan kutin kan type zeuh zeuh a kan chhu kha a ni mai ta. Chuvang chuanin a nasa leh zual a ni. Hei channel pakhat ih hemi khawlbawm channel ih cheaters tih te moment of truth tih te a rawn chhuah thin na zawk khami ka tih tan tik lai leh khami Pathian zara a rawn than chhoh chak lai khanin private message te ka dawng zeuh zeuh thin a ah an dp te pawh a lang a then chu kan en ngial a tute nge pawh ka hre thei chuang lo va ah a mak ang reng khawp mai thenkhat chuanin i thil tih hi a thing lutuk lo ti ve tawh suh tih ringawt te hi an rawn thawn thin a ni chuanin thenkhat te phei chuanin hei thu kan sawi a kan tih te pawh hianin i hmel hi chhe bawk si a en a hreawm tih te tawngkam duhawm lo deuh deuh hi message hi a rawn thleng thin a ni a rei deuh tawh tun hnai hi chuan a ti tawh lem lo a khami chi tawh se kan tih chhoh lai vel khan a nasa leh zual a tah chuanin thenkhat te hi chu ih a awm tawk vel hian ka chhang fawk thin a thenkhat erawh hi chu bangbo deuh hianin ih ka va ti thin a ni khatianga bangbo deuha ka va tih erawh kha chuan e fiam i dawl hle mai a ka rin ai lan tia a phu tawk vela kan reply then ho chuan ka rin ai fiam i dawl lo ih i rilru zau lo an ti leh leh bawk sia khang te kha han ngaihtuah tai la a tu zawk nge rilru zau lo a a tu zawk nge fiam dawl lo ta kha hriatthiam a har khawp mai a. Amaherawhchu keina ka inthiam ve deuh danah chuanin infiam dan te chu eng pawh lo ni ta se mi va fiam ve tawp hi a fu em aw tih hi ka ngaihtuah thin a. Hei mahni deuh khanin a video te pawh an en let tau la la awm ang a hmai hmai bawlna hnu hma enkawl dan tih kha video ka rawn siam a ni hetah khan ka rawn hei video kan rawn siam hian tlangpuiin keimahni i awm chhuak ni lovin ka ih keimahni hei tuna ka thil rawn sawi te hi keimah i awm chhuak ka ngaihdan ka rawn sawi a ni ta chutiang ni lem lo thil eng emaw kan sawi te hi chuan khawi khawi mi emaw kan chhiar khawm a source te kan la khawm ve a chung atanga a dik leh ih fuh nia kan hriat te kan fawm khawm hi ni ve thin a. Chuvang chuanin ih kha kha lo hrethiam ta la, thenkhat chuan keimahni i awm chhuak vek emaw tih te pawhin awm ve leh thin a, a lehlamah chuan a lawmawm phian zawk a, a lawm tur nge lawm loh tur pawh ka hrethiam lo a, amah chu khalai kalphung kha hrethiam ta ila, hmaibawl enkawl dan, hmaibawlna hnu hma enkawl dan kha ka rawn siam a ni. Tah chuan comment ah khan pakhat khanin ti hian a rawn ti a, ih tuna i rawn sawi hi nangmah ti chhin phawt la, nangmah ah nangmah ah a thawh that chuan ka ti ve chauh ang tih kha lo awm a ni. Han chhiar mai kha chuanin fiamthu nge fiamthu lo pawh hriat lem lo a, amah chu a comment tu kha tunge khan an en vat ta ih a hming pawh an sawi ta ila ih Deborah tih kha ni ta, kan kohhran member pui zai pawlah te pawh kan telpui a ni ta, kan innel a tak takah pawh kan innel kha ni ta, tah khanin a comment tu kan en khan a fiamthu a rawn fiamthu a ni tih kha ka hrethiam ta vat ta, chutiangin a lo dawn san dan sawn dan kha ka thiam ta a ni chu. Awmzia chuanin amah leh keimah kha kan lo inhre sa tawh ta, kan inhnim hnaih sa tawh avang khanin. Khatiang a rawn tih pawh khanin ah eng nge niang khatiang a min rawn fiam pawh khanin a huat thla lem lo ta a ni. Ti mai ang maw thaleng kan dawng sawng thei ta a nih chu amah chu chutiang ni lem lo ih tunge nih tih bawk a hriat lem loh ih insawi pawh ni se vawi khat pawh vawi khat mah kan la inhmuh ngai loh tur leh nghal ti mai ang khatiang ina engtin emaw a rawn tih ve fawk khanin ih. Eng nge neng a fuh ta lo thin ta a ni. Chutah chuan keini ah kha chuan eng pawh lo ni ta se lo dawnsawn dan lo thinrim nge thinrim lo ve engmah awmziam lo ta a mah erawh chu nungchang mawi kan sawi ta a ni tun tumah hian social media hman dan chungchang ah hianin chutah chuanin hei mi in a mi in a thlalak te a rawn post ta a tah chuanin kan han en vang vang a ih kha mi a kha kha mi tana hriat nuam loh tur kha fiamthuin ka han comment ta thin a ni. Chu chu a lo dawngsawng tuin eng nge dawnsawn ang tih ngaihtuah tawh miah loh khanin. Tah khan a ho em mai kan ti ni maithei a amaherawh chu a comment tu leh khami a thlalak neih tu a thlalak nei tu a comment a kha an in lei chin a lo tha a lo infiam thu fo tawh thin anih chuan a pawi lem lo a amaherawh chu ni chu pawh ni chuang si lo amah pawn a min hre lo vang a hmuh pawh min la hmu lo tih tur ang anga kan va fiam ve thawng hian an ngaihdan a lo nih chiah loh hianin a rilru teh e kan ti let ling leh thin a ni hei chu kei pawn ka tawng zing khawp mai a midang pawn an tawng thin ang a hei ih Zualtea. Hi in kha thin anga eh kung kungi kungi te rawn ti chhuak tu kha a hma khanin ih post a rawn siam a community ah khanin thil a thil zawrh vel khami chungchangah khanin hrechiang duh tan leh a lei duh tan te zawt chiang duh tan te khan ih a phone number kha a rawn dah a ni tah chuanin a hnu deuh khanin tihian a rawn post a ih ka phone number rawn dahna chhan ah kha khami ka thil zawrh lei duh tan leh khami zawt chiang duh tan a rawn dah ka ni a. Chutiang ni lem lo, message ho te te ang chi te eng eng nge a dawn zawng zawng kha chu sawi lem lo a, sawi chi pawh ni lo anga eng nge ang thenkhat kha chu mawl tawng eng nge niang message mawl deuh deuh ang kha a dawng dawn a ni tih hi ka hrethiam a ni chhan chu kei keimah ve mai mai ti mai ang khami ih cheaters tih vel kan tih chhoh lai vel pawh khanin mawl deuh deuh hi an tam ve a ni ih bung deuh deuhin smiley rawn dah mang bawk si lo eng nge a awmzia ni aw tih te i thil tih lai hi rawn ti ve tawh suh tih ang chi te maw khatiang kha a awm nawlh nawlh kha atang khanin ih. Eng emaw kha chu dawng dawn a ni a ni te phei chuan thil tih hi hei ih ah kan hre vek ta a, nu leh pa tam tak phei chuanin an fate entir atan pawh an duh lo tawngkam mawi lo si tih te pawh a ni thin ang a, amaherawh chu kha lampang kha chu eng pawh lo ni ta se va control sak tumah kha ih keini tih tur a ni lem lo va, ka sawi tum zawkah chuanin khami ah a nin thu leh khati anga private message rawn thawn chiam chiam a kha lo ti tawh teh suh khatiang atana rawn dah ka ni lo va ka thil zawh khami zawh chian nana Ti ka ni tih khan a rawn post a, kha thenkhat chuan lo dawng sawng thiam lo khawp mai a, ih lar i tlin lo chu ti kha ti tih zawng te khan an bei ta a, dik tak chuanin hriat turah chuanin hei tuna hetiang youtube khawih a tlangpuiin youtube atanga tiang a rawn khawih youtuber ni mai ang chu youtuber ho te phei chu a tlangpuiin la naupang teh teh vek kan la ni a ti mai ang mi hi kum sawmli an han kai chhoh kum sawmli an hnaih chhoh tawh hi chuan an zuai ve raih mai a ti mai ang maw thil te hi an dawng sawng thiam tawh ta hma erawh chu chutiang ni lem lo la naupang chho la tha lai ve. Tak tak te chu thisen han lum phat te hi awm ve a, thin han rim phat te chhan chu mihringah pawh kan la active lai ih a mihring tak zawng pawh kan la that lai ni vang hianin han thin rim phat te ting hi a awm lo thei lo ni. Khatiang kha nei thei lo an ni bik lo a, na han nei thin ta chu ka sawi tawng han keimah pawh hian message ngei awm deuh deuh hi ka dawng thin a ni ve tho in a, amaherawh chu kan han zawh chian kan han zawh chian kan tih kan han tih chuan min fiam hi lo ni lek zel a, amaherawh chu infiam tur kan ni emaw ni aw tih te hi ngaihtuah ila thain ka hria. Ih kan infiam dawn chuanin lo inhre tha ve phawt ta ila, lo inkawm nel hmasa thin ta ila, tunge nih tih te pawh lo hre ta ila tah khanin a fiamthu te pawh kha ka lo man thiam ve deuh turah ka ngai a. Ih Pu Mapuia'n nia fiam kan dawl lo niang a tih awmzia te pawh kha a nihna tak zawkah chuan fiam dawl lo a intih tihna lampang aimah chuanin ih infiam dan kalphung hi awm ve a ni. Chu chu kan hriat chian a ngai a, ih a hemi kan sawi vang hianin thil a kal fuh dawn a tihna phei chu ni lo a, amaherawhchu chu thil nih phung ih ka rawn sawi ve mai a ni a. Kan hriat turah chuanin miin ih video a ni emaw, thlalak a ni emaw, Facebook ah a ni emaw, IG ah a ni emaw khawiah pawh ni ta se a lo post a, duhdah deuhin kan lo comment sak ta a ni. Khami kan va comment te nen pawh khan inlei chinna tha leh inhresa kan nih pawh ni lem lo a, duhdah deuhin kan va comment a tah chuan engemaw chhan letna anmahni tang ni lo amah tantu tang tang te pawh ni maithei engemaw chhan letna rawn dawn hianin kan sa leh viau thin si ni kha taka kha a mawi lo ta a ni ka ti ta a ni. Tah chuan a chhan chu khatianga comment kan va siam a kan va ti nih chuanin a khatiang vel chhan letna kha a rawn kal lo thei lo ni a thenkhatah chuan. Tah chuan hei ngaihdan a thlak deuh pakhat a awm thin a ih hetianga mipui hma an inpho lan an tih te chuanin tawngkam chhia leh tih vel pawh an inhuam tur alawm ih khami inhuam a tih kha in ni lawm ni tia tawngkam te hi a awm thin a ni. Amaherawh chu hei hi thil dik ve hmel deuh dik miah si lo a ni a keimah ngaihdan chuanin khatiang huam a tih kha ni lem lova In chinah khan zualte kha ka rawn sawi a, kha khan sawi tlang ta lo lo ta ila. Ani pawh kha khatianga kungi leh ngeni te an rawn tih chhoh lai khanin khatianga tawngkam chhe deuh deuh te, khatiang ang dawn dawn inhuam leh kan dawng thei ang tia rawn tih pawh ni leh min ka ring lo va, an talent an rawn pho lang a, nuam an tih zawng an rawn pho lang a, naupangin an en duh zawng a ni a, midangte tana entertainer nih an duhna lai kha mi entertainment siamsak an duhna avanga rawn ti mai a ni ta. Mi va sawiselna leh khatiang ang kan dawng thei e. Va ti a, va inpho lang pawn ni lem lo a, amaherawh chu kalkawngah chuan a awm ngei mai a, amaherawh chu an han sawisel a, tawngkam mawi lo deuh deuh, hei insawisel nasa tliah te hi chu tuman an chhang let bik chuang lo, ngawih bopui tur hi chu an hre ve tho a ni, amaherawh chu mawl mang lutuk ang chi ti mai ang, hei chhan loh theih loh ang chi ang te, khatiang a lo awm khanin an han ti ve deuh khanin khami a sawisel tute ai khanin khami anmahni kha kan dem ta daih thin a ni, chu chu pawi em em mai a, hei hi. Thil thlir dan dik lo deuh ni chuan ka hria chhan chu mihring ve tho an nia sawi tawh ang khanin tha that lai tha lai tan phei chuanin thisen lum phat hun lai te hi awm ve a mood eng emaw hun lai te hi awm ve a tah chuanin mi awm tha leh hle lai ti mai ang maw ih hemi private message kha chu lo kalsan ta ila video ah te pawh ni ta se mi awm tha leh hle lai mi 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 ten hmuh nawm an ti ang mi ten tan kan pho lang ve ang an tih laia lo tih hrep a kha khata an an rawn tih let ve leh deuh khanin a rilru zau lo e tia tih vak vak a kha. A fuh ber ang maw tih kha lo ngaihtuah ta lo, comment ah te rawn sawi teu hemi chungchang hi a vei awm riau in ka hria, hemi chungchang topic ah hi sawi tura request ka dawng avanga rawn sawi ka nia tun tum pawh hi tin ka vei zawng lo nih ve vang bawk tin ih ka rawn sawi bawk a ni a. Chumi piah lamah chuan sawi kai chak deuh mai ka neih chu hei Mizo te chu thahnem kan ngai khawp mai a, mite thu rawn han inpek tawp tawp hi kan ching khawp mai a, thu rawn han inpek a hi sawi tur ang khanin infiam nen hian a inang deuh chiah a, mi kan fiam dawn pawn kan fiam a te nen khan eng nge kan inlei chin na tih kha a pawimawh phawt a ni kan tiang deuh khan thurawn kan inpek dawn pawh hian thurawn kan pek tur te nen khan enge kan inlei chinna tih hi hriat chian a ngai reng in ka hria. Lalnunsanga Nunsanga fiamthu thiam khanin Albert an a kawmna sawi dik ve deuh ka tih chu. Kei chu TV a ka lan dawn avang tia han inchei danglam emaw make up han tih vel vak hi ka duh lo. Ka nihna ang anga lan hi ka duh. Ih mi TV ah nen inhmel ava inthat hleih ve min tih mai mai ang tih vel khan a rawn sawi ta a ni. Khang te pawh kha sawi dik ve viau mai a thenkhatah chuanin ih I lang chhel tur chu tih kha tih tia tawngkam te pawh lo dawng a ni ve mai thei a, ka ti nge khatiang kha a rawn sawi chhuahna chhan kan tih chuanin mi hianin thil reng reng hi chhan hi awm thin a ni. Khami chhan kha lo khan thil rawn lo pek ve chiam chiam ang te kha thil fuh lo a ni thin a, amaherawhchu chu amah duhsaktu a thian tha kan ni a, kan inhre hnai vai nih te kha chuan an thatna tura thil rawn han pek te kha chu a pawi lohna chin te kha a awm ve a, amaherawhchu chu thil rawn inpek vak vak leh mi vak khak ang chi hi Mizoah hian kan ching khawp mai a. Hmanni deuhah hei chu sawi lang ila pawi lovin a pawi lo turah kan ngai ngawt a, an hming vel te pawh sawi lem lo ta ila ih hmeichhe pakhatin youtuber ve tho khanin min rawn hrilh a, tah chuan hei mi mi mite chanchin kan han tih thin a hi ih kan thiante ho in ti mai ang maw ah hmelhriat te ho nen chu ti ve tawh suh ih khawl bawm tih dan ila tih te emaw chumi channel tih dan hi copy lutuk Mizo kan tlem tawh mahna lain tiangin lo tih ve zel chuanin ih kan inti chhia chu van lo ti ve tawh suh tiin an lo khap deuh nih. Awm a, tah chuanin ih ka ti tawh lo mai dawn mawni aw tiin rilru nuam lo deuh khan a rawn sawi a ni. Chu chu khatiang ang chi te kha a fuh lo hi ka tih ang reng khawp mai a, mi thil tih ang tih chi loh te hi chu thil awm ve awm awm ta a ni. Mi thil tih ang pawn lo mi thil tih a ngai ngai lak ang chi te hi thil tih chi loh chu chu ni ve ta hei. Sawi leh sawi hnu kan sawi zing mawlh mawlh khawp mai a. FTS te pawh comedian search te an buatsaih a, khan comedian search a chiah kha video kha lo cut sakin lo lak sakin lo upload chhawng ta la khang kha chu chi loh ta a ni. Amaherawhchu chu helaiah mi pakhatin ih motivational talk lampang ih a rawn siam ta a ni. Chuanin hetah pakhatin motivational talk a rawn siam ve leh ta, kha khan a rawn um phal dawn a nuhriat avang khanin ngatinge lo siam ve ka siam tawh alawm tia inhauh tawp a hi kan ching khawp mai Mizo ah hian hei chu ih keimah pawh hianin ka hre nual a ni hetianga harsatna tawk a hi. Hei hi chu a fuh lo bawkin ka hria, hengte hi eng nge in ngaihdan comment ah rawn sawi leh ula thain ka hria, a vei awm ka ti khawp mai a. Miin kan thil tih ang, miin a kan thil tih ang an lo tih hianin keimahni aia an hlawhtling zawk chuanin ṭan kan ngai a ni. Anmahni kha va hauh tur a ni lo a, anmahni khum tura ṭan kan ngai a ni. Khawvelah chuan kan an sawi ṭhin a, survival of the fittest an tia, tah chuan idea nei ṭha ṭha leh a thiam thiam leh peih peih tan khawvelah hi chuan chance a awm a ni. Ti mai ang khawvel tak zawng chuan ka tah khan kan tih ang miin an lo ti a, an lo hlawhtlinpui ve vanga anmahni va hau ngawt ching hi an awm thin a ni. Hei hi fuh lo ka ti khawp mai amaherawhchu chu anmahni tih ang chiah chiah kha ngai ngai a, an suan luh khan thil dik lo chu ni neh na meuh mai. Amaherawhchu chungte pawh chu a neituten dil an lo phal te kha chuan in lo hauh ve ngawt thu kha thuneihna kha tuman kan nei lo a ni. Entirna tunah ka channel ami hi ka video ami hi mi pakhatin rawn min rawn dil ta se, Ka channel ah ka lo upload ve teng a, khawngaih takin ti ta se, lo phal ta ila lo upload ta se, tuten emaw lo va hau ve ngawt ta ula, kha kha a tul lem lo ni. Khatiang kha kan ching khawp mai Mizo ah chuanin khatiang ang chi kha a fuh lo hi ka ti khawp mai a thinin a, hei comedian search an buatsaih a LPS in chumi hnuah fiamthu fest an buatsaih ve leh ta a Zonet lampangin kha kha comedian search siamtu te khan ngatinge fiamthu fest in lo siam ve kan ti tawh alawm tiin va hau ta se chutiang vel chu ni a fuh loh danah chu ih kan eizawnna in ti chhia. Ngatinge hetia ke keimahni fiamthu intih siam chu kan siam daih tawh lo, hetia min rawn tih ve te chuanin Mizoram zim zim nen saw pahnih tianga kal te chuanin a fuh nang tiin han siam ta se lang chuan han sawi ta se lang chuanin ih hemi FTS nei tupa Pu Mapuia mawl kan tih tur zia leh a rilru zau loh zia a inphawrh mai mai dawn a ni. Amaherawhchu chu khatiang ang kha a thleng zeuh zeuh mai ni tum hnu hemi YouTube Mizo YouTuber zingah ngat phei chuan a thleng zing khawp mai a, hei hi ngaihtuah chian a ngai a ni. Miin a. Miin kan tih kan video a ngai ngai an download an lo upload chhawng a nih pawh ni hlei lo, kan tih ang deuh style an rawn ti ve a nih te chuanin tan a ngai a ni maw tih kha ang eituah zawk ila tin kan thil tih hi miin a miin an hlut a ni maw miin tih ve chak nan nei a tih te kha nei ta zawk ta ila hemi Mizo rilru sual lutuk a ti ka ti mai dawn mi niang rilru dawih zep ka ti dawn mi hei zawk a hi hei hi paih bo a ngai a ni ih comedian search an buatsaih a fiamthu face an rawn buatsaih khan comedian search buatsaih tute khanin fiamthu face hian min lehpel palh ang a ti a hlau a. Va hauh duhna rilru kha engmah an nei lo ang. Ih kan thil tih ang kha competition compete pui tur an awm ta ṭan a ngai a ni tih na thinlung zawng te pawn anmahni leh anmahni lamah khan tikhan ṭan lak ngai ang zawngin an in ih an ngaihtuahna kha awm ka ring zawk a. Mi va hauh duhna, mi lo ti ve suh, va intih duhna thinlunga kan pu ṭhin a hi hei hi a fuh lo ka ti khawp mai. Tun tum chu ka rawn sawi umm ka rawn sawi ta ṭeuh nih chu infiam dan chungchang leh thurawn inpek dan chungchang te inhauh chungchangah te pawh hianin Mi an ti ve duh nih chuan lo ti ve rawh se. Ah idea an neih that phawt phei chuan keini idea an neih that te phei chuanin keini ai chuan an sang dawn chiang sa. Khami tur khan keimahni kan tan ve ngai ni mai. Keimahni idea nei tha leh hlawhtling a va hauh kher ang kha a eng aniang a fuh lo ta a ni chu chu a fuh lo ka ti ta. Kha khatiang ang kha vei awm deuh deuh a awm a tun tumah hian ka rawn sawi ta. Khami chungchang ka thil sawiah khan eng nge ngaihdan in lo tawn tawh te pawh awm mai thei a. Tin topic video leh pawh chutiang lampang chu lo sawi teh a in tih in neih chuan comment ah te lo sawi tau lak ang kha kan sawi ang a. Comment ah ngaihdan te kan sawi khawm leng a, khatiang thil thleng thin kha sawi hi a tulin ka hria. A chhan chu kan sawi loh chuanin sawi mai ila tumah kan zawm dawn lo a ni maithei. Kan sawi loh phei chuan tumah an zawm dawn lo leh zual a, chuvang chuan sawi tam hi a ngaiin ka hria. Chu chu ka ngaihdan ka vei em em chung tumah hian ka rawn sawi chhuak a, infiam dan chungchang leh comment inpek dan chungchangah te, tin thurawn inpek dan chungchangah te, mi va khap ve ringawt chungchangah te, hengah te hianin Rilru rilru te lutuk leh rilru mawl lutukin awm lo vang u tih kha ih a pangai chin kha chuanin kha thu nge niang hemi video lo ngaithla mi pangai chin kha chuanin hriatthiam ka ring a, ka thil sawi tum awmzia taka kha ka goal a taka kha chuvang chuan a pangai deuh chin na nana hi chuanin thil kalphung hi hrethiam ila rilru zau tak hian i awm ang u ih i inṭampui tawn ang u i in back up tawn ang u tih kha tun tuma ka rawn sawi duh ber chu a ni a tichuanin ah sawi tawng khan in ngaihdan te comment lamah rawn sawi ta ula a lehpek ah. Ih topic eng nge kan sawi leh ang tih te kha rawn sawi ula chuanin kan inhmu leh vek dawn nia lehpekah video lehpekah kan inhmu leh vek dawn nia.